Le kan thupui tur chu Chairman puan tak ang khan hotute rawn dah sa a ni a, Isua zing tho hma tih a ni. Kan thupui hi a tha hlawm em em mai a, awmze nei an ni a. A tum ber chu Isua nun atanga kan zir tur Pathian pawlna leh tawngtaina lam hawia Lal Isua kan entawn tur a nihna lam hawi tun he ni nganah chuan kan en hoin kan zir ho dawn a ni. Kan zir tawh te kha Engzat nge kan thinlungah cham a, mi engzatin nge nunpui cheu ka hre lova. A zan khatna kan inbeisei leh kan inngena kan inhlan ang khan thinlung inhawng apiang te, nunpui tum apiang ten malsawmna kan dawng ang a. Kan ngaihthlak liam mai mai erawh chuan he hun tha hi a zo ang a, a ngai tein kan awm dawn a ni. Nimin khan ram pawn atangin text message keimah mimal mi pakhatin min rawn thawn a, kan thusawi te a lo ngaithlain kan inkhawm min lo telpui a, chulaiah chuan Zaina kan thupui nen pawh inhrul deuha kan sawi, zing leh tlai a inhlanna tih thupui kan sawiah khan Pathian malsawmna a lo dawng nasa a ni tih a rawn sawi a. Zing thawh ve leh a thil dang Pathian nena inhlanna urhsun neih hmaa phone khawih thin bansanin tunah chuan i sawi ang khan Fuihna thu i sawi angin Pathian pawlna ka neih zawh hma loh chu kei pawh ka phone ka dek tawh lo a ni, ka hmang tawh lo tih kha a rawn sawi a ni. Chutiang chanchin hriat chu a lawmawm asin ti rawh u. Kan sawi te, kan inzirtir te, kan infuihna te hian awmzia a neih hian a lawmawm em em a ni. Zainah hian an inngahna atan tunah kan sawi ang khan Isua zing tho hma tih thupui kan en ho dawn a ni. Kan changthlan te chhiar ila hmun thum ami a rawn chhiar leh ka duh a, a hmasa ber atan Chanchin tha Marka ziak bungkhat chang 35 i lo chhiar ang u. Marka bungkhat chang 35 Tin zingah khawvar hma daihin a tho va. A chhuak a, thlaler hmunah a va kal a, chutah chuan a tawngtai a. Chanchin tha Johana ziak Bungli chang 23 Chairman in min chhiar chhuah sak kha i lo ngaithla nawn leh ang u. Chutichuan he a hun a thleng dawn ta, tunah pawh a thleng tawh mek. Chumi hunah chuan Pathian chibai buktu tak tak ten thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk ang. Pa in chutiang mi chu a chibai buktu turin a zawng a ni. Tih tak zeta chibai buktute Pathianin a zawng a ni. Nunung ber atan Peter lehkha thawn pakhatna bung hnih chang 21 ah Krista pawh khan a tuarsak cheu avangin hetiang ti turin koh in ni asin. A hniaka inzuina turin entawn tur a hnutchhiah che u kha. A hniaka inzuina turin entawn tur a hnutchhiah che u kha. A thu thianghlim kan chhiar chhuah tak te Pathianin a tharin kan za tan malsawm rawh se. Amen. Isua zing tho hma tih hi kan mamawh tlangin ka ring a, keini chhungkua pawh kan bang chuang lo. Zan hmasa lama ka sawi tawh ang khan Pathian hnena kei pawh kha inhlan ve na chu Lalpa thu hi a ba sawi ka duh lo ve tih kha a ni maw? Ka zawm lo turpui leh ka nunpui lo turpui mite fuih Lalpa ka duh lo. Ka sawi ang zel a ka nunpui theihna turin, ka nunpui zel theihna turin Lalpa min pui ang che tih kha Pathian he kei pawh ka inhlan ve na a ni a. Keimah mai ni lo, kan chhungkuain zaina tun tuma kan zirlai tur pawh hi malsawmna kan dawn ve ka duh a ni. Member zawng zawng te, he thu ngaithla zawng zawng te, Isua nun zira Isua hniak hnung, hniak hnung zuitu Kan nih vek theihna turin thinlung leh tih takzetin Lalpa kan pawl ho dawn nia. Hei khawvel hun hi danglam chak em em mai a. Tunah hian hun tehna thenkhat chuan sana te kan bun peih tawh lo tiru. Kei chu sana hi ka ngaina ve tlat mai nia. Cell phone tha tak tak hun tehna tha kan neih tawh avangin kan han en zeuh a cell phone ah hun a lo lang vek tawh mai a, chuvangin mi thenkhat chuan sana ka bun peih tawh lo an tia. A rit in a hnawk sak mai mai an tia. Kei chu cell phone en tur awm tho chung pawhin Sana han bun hi ka ngai tha ve tlat mai tian tih mai theih hi awlsam ka ti ve a ni. Tuna sana kan neih ang hi awlsam te a lo chhuak mai a ni reng reng lo a. Tun hma chuan Bible ah te pawh zawlnei Saia bung 38 ah te pawh kan hmu a, Lal Ahaza dar chin chehna tehna rahka sawmin a kir leh ang tih ah te khan Pathian thu ah kan hmu rih kha. Tun hma chuan Bible hun laiah pawh tuna kan sawi tak ang khan hun an lo teh dan chu ni hlim atangin an lo teh thin a ni. Tichuan tuna sana kan bun ang deuh hlek hian leilungah te maw an lo rin kual a, kan naupan lai pawhin ti ve ta ila upa tawng takin. Sikul ban hun te kan hriat theihna turin class room tukverh atanga han thlir theih maiah te khan maw lehkha phek, lehkha puan chungah khan sana lem kan siam a, a laiah hian hmawlhte kan vit bur a. Tikhan ni hlim, a laia kan hmawlhte vih bur hlim inher zel atang khan sikul ban a hnai tawh te kan tia, ban kha kan nghakhlel thei em em mai a ni. Ni hmangin hun an lo teh thin a. Hun a lo kal zel a, chu hnuah chuan spring hmang ah upa lam chuan hria kei pawhin ka bun ve hman a ni. Sana chawpek ngai kha maw? Kan herh tak tak mai te khan spring kha kan herh a ti khan darkar 24 daih khan kan han herh a. Kha spring kan herh tawm tak a kha zawi muangin a tawk ten a rawn inphelh a, kha khan sana kha ti vir a ni. Chung hun chu tunah chuan kan tlan pel ta vek mai. Sana changkang tak tak kan bun ta. Digital clock. Tuna ka bun hi chu digital ni ta lo a. Cell phone a kan en thei chu digital ni ta hei number in a lo awm ta. Kan sa neih te hi, sana neih te hi a changkang em em vek tawh mai ni. London khawpuiah khianin Big Ben tia an koh sana lian a awm a. Khi sana khi hmai li nei a ni a. Khawvela sana lian ber a ngaih a la ni, hmai li nei sana lian ber a ni an ti a. Khi sana khi 1956 kum July ni 11 khan a dar sana chunga an dar khai khi a tum khatna atan A lo vaw hmasa ber a ni. A ri hmasa ber ti ila. 1959 May ni 31 ah an hmang tan a, July ni 11 ah a dar a vaw ri thei a. Khawvel tan hun chhinchhiah tlak tak a nih chu. Khi sanapui an hman tan atanga thla hnihna ah a dar a vuak a tak khi A khi a, kum li dar a ri thei lo a ni an ti. Khi sanah khi London khawpui tlawh tawh te chuan landmark pakhat a nih ve vangin Big Ben sanah khi hmuh ngei ngei an tum thin a ni. Tunah hian sanah kan sawi tak ang khan lo changkang chho zel ta a, khawvel hun tehna atana tuna an hman tak ber chu atomic clocks an ni ta. Atom chhunga nucleus, proton te, neutron te, electron te vir vel atanga hun tehna tunah chuan khawvel in a hmang tawh a, a thelh thei tawh lo an ti a ni maw? Kan sana hman hi tuna khawvel hun tehna hi. Khawvel hun teh dan chi hrang hrang hun kan thenah hian Hun chhinchhiahna bik Greenwich Mean Time tia kan koh, Time International Atomic ti ten an koh bawk a, Coordinated Universal Time ti pawhin an koh bawk a. He hun tehna tuna kan neih hi a sual thei tawh lo tluk a ngaih a ni a, tuna atomic clock kan han sawi tak strontium atomic clock an ti a, hei hi the next heti hian an sawi. Strontium atomic clocks will never gain nor lose a second for the next 15 billion years. Ti ha. Tuna tang hun lo kal leh tur billion 15 thleng pawh khian second khat te pawh a thelh dawn lo ti a nih chu. Tuna kan khawvel sana hman hi. Hun tehna tha tak kan nei tawh a ni. Hun hi engtia rawn piang chhuak nge tih kan ngaihtuah chuan Pathian thil tih theihna atanga lo piang chhuak a ni tih kan hria tiro. Khawvela mihring ten hun kan lo teh dan chu kan khawvel in a ni a hel a, a helna kawngah vir pah zela her khan vawi khat ama exist a vir chhuah khan kha kha ni khat kan lo ti thin a. Tichuan, khawvel kha kum khat, khawvel in ni vawi khat a hel chhuah khan kum khat tiin kan lo ko bawk a. Heng ni leh thla inher vel zawng zawng kan khawvel pawh ama exist a vir thei a nihna hi Pathian chakna avang a ni. Pathian thil tih theihna atanga vir a nih avangin hun lo chhuahna bul hi Pathian a ni a. Chuvang chuan Pathian hi hun zawng zawng neitu a nih chu. Krista tehkhin thu tih lehkhabu ah hian heti hian fuihna tha tak mai kan nei nih kha. Hun kan neih te hi Pathian ta a ni a, a zavaiin ama ta vek a ni a, a ropui nana hmang tha turin mawhphurhna urhsun tak min pe nghe nghe. Talent min pek te zingah hun kan hman dan chungchang aia a kher mai a kher mai zualna thil dang a awm lo a ti. Hun hlutzia hi chhut chhuah theih pawh ni lo. Mitkhap kar tin hi Krista tan a hlu em em vek a, kan tan pawh chutiang bawk a hlu chu a ni tur a ni. Hlutna nei lo anga liam tir mai mai nan chuan kan dam chhung hun hi a tawi lu deuh tawi lu deuh e tiin kan hun hi a hlu em em a ni. Kan hriat theuh angin hun Pawnah kan awm thei lo va, hun chhungah keini kan awm zawk a. Pathian erawh hi chu hun leh hmun ina a control ve phak lohna hmunah a awm a, keini erawh chu hun leh hmun ina a khuahkhirhna hnuaia awm kan ni. Chuvangin hun chungah hian thu kan nei lo. A liam tawh kan kokir thei lo a, a lo la thleng leh tur hun hi hmanhmawh taka lo thleng turin tih theih engmah kan nei lo. Hun chungchang kan thuneihna hi a van tlem em ti rawh u. Amaherawh chu tih theih kan neih pakhat a awm a, hun chungchangah chu chu enge kan tih chuan he Pathianin hun min pek a hi engtin nge ka hman ang tih chu thu kan nei ve a ni tih a ni hemi chungah hian. Hlawk takin hlu takin ka hmang nge nia ka khawhral mai mai ang Tih ah erawh chuan kan kutah chu thil chu a innghat ve thung a ni. Pathian atanga lo chhuak a nih hriain kan hun hi hlut takin hman kan tum dawn lo mi? Kan thupui Isua zing tho hma tih a ni. Chatuan nghahfakah khan phek zali leh phek ngahna tih hian ziak kan nei a. Isua tluka mahni mawhphurhna ngai pawimawh leh thawkrim midang tumah an awm lo. Tul kan inti hlawm hle mai. America phei chuan tiro kan tul zia hi maw tul tak kan ni vek mai. Mahse Isua nun Bible ah en ta ila Isua nge busy zawk ang keini? Tunge kan rin? Isua nge tih tur nei tam zawk keini? Ti ta ila. Isua aiin tih tur kan nei tam zawk, kan busy zawk, kan tul zawk, kan ti ngam awm lo ve. Isua nun kan en hian tiraw u. Isua chu tuna kan chhiar tak ang khan a mawhphurhna ngai pawimawh a, a thawk rim em em bawk a, mahse tawngtaina hun a va han nei zing thei em. Chat lak lovin, chat lak lova Pathian nena inpawlna a nei reng thin a ni. A lei nun chhunga a chanchin ziaknaah hengte hi a lang zing hle. Kan chang thlan kan chhiar tak Marka bung khat chang 35 khan engtin nge tih kha? Zingah khawvar hma daihin a tho va, thlaler hmunah a va kal a, chutah chuan a tawngtai a. He khawvar hma Lal Isua Krista tho tih hi A nuna thil thleng vawi khat nge a nih kan rin? A chin than, a tih than, a tih fo, a nun hman dan nge nih kan rin? En rilru min lo chang ta ula. He mi tuk zingah hian lungkham bik a nei avanga tho hma palh nge a nia nga, a tho hma reng thin. Kan thupuiin min hrilh ang hian Isua hi a tho tlai ngai lo. Zing tho hma ni kan Lalpa hi. Burma ram Chin Hills ah khian khaw pakhat ah chuan hetiang hian an sawi. Evangelist. Evangelist kan tih hian khi Zoram lamah kan kohhran khi kohhran enkawl nei mek helaia church pastor kan tih ang te khi Zoram kan kohhranah khian evangelist tih ten kan ko thin a chanchin tha puangtu tih a ni a. Tuna kan han sawi tur hmanzana pawh kan sawi tak leh tuna ka sawi tur evangelist ka tih ang chi hi chu Kohhran enkawl bik nei lo a, hmun hrang hrang tlawh kual a chanchin tha puang thin te khan sawi ta bik ila. Khaw pakhat ah chuan khawvar thleng a mu tluk tluk evangelist kan ruai duh tawh lo an ti ve a ni maw? Evangelist ni ve lem sia, var thlua pawh la mu tluk tluk kha chuan thlarau bo vei loh thlak an ti ve tawh a ni. Lalpa hian chhandamtu hian Thlarau a vei tak meuh meuh a, chuan chhandamtu hi zing murei a ni lo. Isua zing tho hma a ni. Luka bunga chang 15 leh 16 ah khan mipui tam tak a thuriat duh leh an na te tidam duhin an na te tihdam duhin an rawn inkhawm chiam a. Nimahsela ani chu thlalerah te a kal hrang a, a tawngtai thin a. Luka bungruk chang 12 ah heti hi nia chung lai chuan a chhuak a, tawngtai turin tlangah a kal a, Pathian hnenah a tawngtai zankhua a, tlaivar thakin Lalpa Isua tawngtai a ni. Kan chang innghahna hnuhnung ber kan chhiar tak kha a hniaka inzui na turin entawn tur a hnutchhiah che u kha. Lalpa Isua hniak kan zui ve dawn lo mi thian duh tak te u, unau duh tak te u. Heng thu tha kan sawi hi kei pawh Pathian chakna rinchhan a nunpui zel ka tum ve tlat a. Mi tan i dah lo ang u. Mi zawm atan i dah suh ang khai. Nunpui ngei kan tum anga, keimahni kan lo hlim anga, chhungkua kan hlim anga, kohhran kan va hlim dawn em. Lal Isua tul zia leh a buai thin zia chu Bible ah kan hmuh ang khan chaw ei hun pawh a neih loh chang a tam lutuk asin. A kalna apiangah miin an zui vut vut reng a. Luka bung nga chang 15 16 kan chhiar tak khan Pathian nena tawngtai a duh avangin a kal peng zauh thin a. Chuti a nih loh chuan Lalpa Isua Krista kha miin an bawh buai reng mai a ni. Chutung chuan Pathian nena inpawlna a nei tam em em tho nia unauteu. He ni sawm tawngtaia kan thupui chu enge ni kha? Maicham lamah kir leh rawh. Mi malin maicham lamah kir leh rawh. Chhungkuain maicham lamah kir leh rawh u. Kohhran pualin maicham lamah kir leh rawh u. Naktuka kan thupui tur chu Zankhua a tawngtai a ral dotu chu a ropui a ni. Unaute u, he tun tum ni sawm a kan ni sawm tawngtai kan thupui hi maw mittui tlak kuang kuang na lam chi a rawn chhawp chhuak lo tlat. Kan sawi kan hriat tun chawp leh chila kan nunpui nghal zel tur kha min rawn kawh hmu a ni. Heti hian ka cho duh cheu a. Kan zir mek lai kan hriat hlim chhawngah hian kan zawm nghal lo a, kan ti nghal lo nih chuan engtik ang nge kan tih tak ang aw tih ka ngaihtuah. A lo liam anga hmanah chuan sawi tak kha maw. Tunah pawhin in thinlung an na takah heng fuihna thu Pathian thu hi a tla na lo anih chuan tun aia na hian thla lo kal leh tura tla na kher angem le? Mi engzat in nge kan zir liam tawh kha nunpui aw in thinlung min lo chak ula heng te hi kan tan a van pawimawh em maicham lama kir leh rawh maicham tih chu kan hria a hmanlaia thlahtu bul tena an din thing hmangin a ni emaw lung hmangin a ni emaw Pathian nena inpawlna, rimtui halna ti chi hrang hrang kha kha ni lovin tunah chuan Pathian pawlna hrim hrim kha a ni tunah sawi chu maw. Kan pindan chhungril a ni thei, kan hnathawhna hmun a ni thei. Pathian pawlna nun, tawngtai leh Bible chhiara Pathian pawlna nun kha min kawhhmuh tum a ni. Isua khan Zirlai kaihhuainaah khan, tawngtai kaihhuaina buah khan hma taka zawngtute mamawh an ni a rawn ti a, hma taka Pathian zawngtute mamawh an ni a ti. Isua kha engvang nge khati tak a tawngtai nasat a? Engvang nge zing hma tak takah tho a Pathian Pa Pathian hnenah tawngtai an hlan thin tih chu kaihhruaina bu thu tlem te rawn tar chhuah lo chhiar te chuan kan hre vek ang. Khua lo var anga mipuiin an bawr leh dawn. An bawh leh hut hut dawn. Chan chandama chanchin tha te puang chhuak leh dawn. Kha tianga rawngbawlna urhsun leh pawimawh lutuk ramhuai te a hmachhawn leh dawn. Ramhuai man te hoin an rawn bawl buai leh dawn a. Ramhuai te chunga thuneihna te Tihdam rawngbawlna te, chhandamna chanchin tha, vanram chanchin a hrilhna tur atan khan mihring anga lo kal a nih ve vang khan tuktin Pa hnena mi chakna thar Isua khan a la thin a ni. Lalpa pawn a lo ti nih chuan keini tan phei chuan a van tul nasa em te rawh u. Engti taka tawngtai nasa tur nge kan nih ang. Kaihhruaina bu khan ti hian min rawn sawm a, ka rawn chhiar chhuak teh ang. Thiante u, hma taka Pathian hnena tawngtai leh chibai bukna kan neih loh chuan kan nitin tih tura Pathian ruahmanna leh thil tum pawmpuina kan chang lo thin a ni. Zing hma takah kan hna kan tan hma a Pathian hnena inhlanna urhsun kan hman loh chuan Pathian awmpuina kan beisei ngam dawn em mi? Vawiin hian zing hma taka thova kan nitin nuna a ruahmanna hlen tura a hnena inkawl tir nan hun i hmang thin ang u tiin min rawn sawm a ni. Setana hian maw Isua Krista nena mimal taka, tlang taka inpawh tura inpawlna kan neih ngai loh chuan engti pawh hian awm ila, engtin pawh rawn bawl ila, engtiang khawp pawn inhmangna hmasa hmasa mah nasa nasa pawh ni mai la, a pawisa lo reng reng a ni. Pathian nena mi mal taka kan inpawlna hun hi min laksak a tum ber a ni. Pathian nena tih tak zeta inpawlna kan neih loh phawt chuan min hlau lo reng reng, engah mah min ngai lo. A pawisa lo lutuk a ni. Mimal taka Pathian pawlna kan neih loh chuan engtiang khawp pawn rawn bawl mai la, kan rawn bawlna in rah a chhuah dawn chuang lo tih hi Satan-a'n a hre chiang lutuk a ni. Amen. Chuvang chuan Satan-a'n a hlauh em em chu tawngtai hi nia. A bu hming ka sawi thei mai lo min lo ngaithiam ula. Mrs White-in a sawi chu, Pathian fate an tawngtai hian Setana lo khur thin a ti a ni. Kan tawngtai hian min hlau a ni. A hneh lo. Kan rinchhan tlat chuan min ngam lo a ni. Mahse Krista kan zawm lo a, Krista hnena kan awm loh chuan Setana tan thlem pawh kan tul lo. A lam tang sa kan ni mai dawn. Kan kohhran dintute zinga pawimawh tak Mrs. White hi nun te hi a entawn tlak em em mai a. A chanchin an ziah pakhat ka chhiarnah chuan maw zing dar hniah te zing lam dar thumah ten Pathian pawl tur a tho thin a ti. Chutiang taka Pathian a buan nasat avang alawm. Hmeichhia hriselna kawnga bawlhsawm tak, primary pawh zir chhuak lo khan khawvel scientist tena an ziah phak loh te a ziak a. Thil chi hrang hrang, thil mak lutuk tak mai chu han chhiar ila, eng subject pawh hi chhiar ila, Mrs White in a lo ziak zel tawh. Refer tur a awm zel. Chuvangin a dam lai, rawngbâwl laia hmutute khan engtin nge chanchin an sawi? Mrs Huai chu maw va en ila, a lo ziak zel an ti. Va leng leh ila, a lo ziak keuh keuh zel. Eng lai pawh khan lehkha ziak kha ni ringawt mai ni. Khang zawng zawng kha maw ama atanga chhuak a ni lo unaute u. Chutianga tuk hma tak tak a lo thawh thin avang khan Lalpa hnen atang eng a dawng thin a. Vawiin thleng a kohhran kal zel dan tur te kha Lalpa in a lo pe thin a ni. Nang leh kei pawh chutianga Pathian in min pawl a duh a, min pawl ve theihna turin kan nitin hna ten min tih buai hma khan amah kha pawl turin. Lalpa in min duh a ni. Isua zing tho hma. A hnia ka inzuina turin entawn tur an hnutchhiah cheu a ni. John Wesley-a khan vawiin chu tih tur ka ngah em avangin Chung chu ka tih theihna turin tam zawka ka tawngtai a ngai a ni, a lo ti a. Keini chu ka tih tur kan ngah leh tawngtaina hun a tlem a, tih tur kan neih tlem deuh leh kan tawngtai tam deuh te pawh a ni ve mai thei a. Mahse ringtu kal hmasa te leh mi hrat khawkheng te, rinna kan pa te leh min hruaitute chu an lo ni ve lo. Chhun lama an tih tura tam pauh leh khan an lo inhlan nasa ting mai kha a lo nia maw? Entawn an van tlak em tirh unaute u. Entawn an van tlak em. Hetiang hian manuscript releases volume sarihna khan kan hmu a. Mrs. Huai ziak tha tak mai. Ka chhiar hma lokin zing thawh hma kan sawi hian kan sawi tel lo thei lo chu zan mut hma a ni. Zan mut tlai chuan zing thaw hma thei tawh lo alawm. Hemi pahnih hi a inkawp tlat a ni. Aw, kan hna avanga lo thei lo a kan men ngai kha chu thuhran ang lah ta ila. Mahse, mi tam zawk te hi chuan zan hun hi engemaw ti mai maiin kan hmang a, tul mang lo hian kan meng rei leh thin a ni. A dik em? Heti hian Mrs. Huain a lo sawi chu, Zanlai lo thlen hmaa kan muthilh hi zanlai pelh tawh hnua kan muthilh aiin kan taksa tan a let hnihin a tha zawk a lo ti. Hman kum khan ka sawi tawh a, Korean pastor senior rawngbawlna nung tak pawhin Dar 12 lam pelh lam hi chu wrong side a ti a ni maw? Dik tawh lo kha lam kha chu. A side kha dik tawh lo. 12 hma ngei ngei a mut hil hi kan taksa pawn a mamawh a ni. Zing tho hma tur chuan zan lam atang kan tum a ngai. Zan lam atanga plan fel tak kan neih loh chuan zingah kan tho hma thei tawh lo. A dik em? Unless we plan ahead, even the night before, it will be very difficult to get up and spend time with God the next morning because we are simply too tired from staying up late. Avan avan tike o khati heng ziak te hi. Zan lamah naktuk zingah Pathian ka biak a tul. Naktuk zingah hna ka kal hmain Pathian ka pawl a tul tih rilru nei renga zan lamah khan Pathian kha kan dah pawimawh hmasak loh chuan a naktuk zingah pawh kan Pathian kha hmasa ber a ni thei lo. Chuvang chuan zing tho hma tur chuan zan kan thaw hma tul. Unau duh tak te u, thian duh tak te u. Kan ṭawngṭai nun hi tidanglam tur chuan kan hun hman dan kan tihdanglam a ṭul. Tuman min rawn tihsak dawn lo. Ka hun hman danah khan tuman min rawn control dawn lo. Ka duhthlanna ngeiin hun ka hmang a ni. Chuvang chuanin zan lamah hian ziaktu chuan tihian a lo sawi a. Zan lamah hian thil engemaw mai mai tul lo ah hian no, no i tih theih chauhin a tuk zingah Pathian tan yes i ti thei ang a lo ti a ni. Zan lamah Pathian daltu tur kha a naktuk zing ka thawh mi ti tlai tur thil kha no ka tih chauhin naktuk a Lalpa hnen yes ka ti thei dawn a nih chu. Zan hun kan hman rei dan te hi i in en fiang u. Thil tha lo a ni a, hei thil tangkai lo a ni a tih hre reng chunga kan tih lui a kan hun kan khawh ral chuan Thlarau Thianghlim kan ti lungngai dawn. Thlarau Thianghlim in hei a dik lo a ni, hetia hun i khawh ral hi a tangkai lo. A tih chuan kha aw kha kan chhan vat a tul a ni. Hun khawh ral hi. Zan men rei hi a awl em em mai a. Tun hma kha chuan ram a changkan hma te kha chuan kan ram lamah khan sorkar atangin electric current kan dawng lo a. Private. Generator lian tak tak nei ho khan a veng veng khan electric eng khan sem a. Hun kha limit a nei a, dar kuah te khan an rawn tih thim chuan eng awm tawh lo chu mut mai a ngai a. A van tha em, hma deuh deuh kan mu thin kha maw. Tun chu kan current neih te hi electric kan neih te hian thih reng reng nei ta lo, thim reng reng awm ta lo. Kan hmeh en chhung chu eng ni ta mai si a. Khalaiah khan Thlarau Thianghlim aw nem takin hetia hun i hman chuan naktuk zingah Lalpa i pawl thei dawn lo a tih khan chu Thlarau aw chu rang taka yes kan tih a tul a ni. He ni sawm tawngtai Lalpan malsawm sela. Pathian pawlna atana hun kan neih theih lohna tura kan hun tha ei ral thintu hi Isua zing tho hma Lalpa hnung kan zui ve theihna turin kan hnawl dawn lo mi? Tuna kan hnawl loh chuan engtingai kan hnawl ang le? Eng eng te in nge kan zan hun min ei sak thin tih chu ka sawi a ngai lo. In hun hman dan te ka hriat vek pawh ngai chuang lo. Mimalin kan inhre vek. Kei pawh zan tlai lamah hian Bible chhiar te leh zawlnei ziak chhiar te, Pathian thu chhiar hi ka rilru hi a lut ngek thin a maw? In ven a ngai khangah khan kei pawh zan a rei pauh leh ka harh tawlh tawlh maw tih tur ang khan thimhlim a mut han chhuak sawk kha reh tawh chuan maw kan harh kur tawh mai ni. Hmm, okay. Kha kha keimahni theuhin en fiang u. Isua zing tho hma tawngtai chungchanga mi entawn tlak tak lehkhabu lian tak mai ziaktu E. M. Bounds a chanchin ka sawi thin. Chhiar pawhin awm tawh ang. Hetiang hian a lo sawi. Khawvela Pathian thawk Pathian tana thawk hlawk ber ber te hi zing taka tawngtaia Pathian pawl thin te an ni a lo ti. Maw? Morning person ka ni lo kan ti tiro then chuan oh, morning person ni lo hi kan awm ang i eng pawh ni sela kan thawh hun en ang lo mai thei a a pawimawh ber chu he ni sawm tawngtaina min hruai a tum ber chu dar engzatah pawh tho ila hei zing tawngtai te awm changin regular in dar ruk leh chanve kan tan ta a Holiday angah te chuan dar sarih te dar riat te kan tan ta. Ruk leh chanve a kohhran kan tawngtai ho leh dar riat a kan tawngtai ho kha a danglamna awm chuang lo. Kan hnaina min la tih buai loh ve ve nih phawt chuan a hlawkna kan tel dan tur a ngai reng. A pawimawh ber chu thil dang engmah kan nitin mamawh kan taksa thil pawimawh kan tih hma a Pathian nen a inpawl khanin Chu chu kan tih chuan kan hlawhtling a ni mai ang. Hei hi dik lutuk a nia aw. Khawvel huap a harh tharna thlen tura Pathian a lo mim a mil a mi hman te kha a thawk hlawk ber ber te kha zing tho hman ni vek. Pathian zawn aia thil dang mut nan emaw pawh ni se, thil dang tih nana zing boruak dai fim leh a hamthatna khawhraltu chuan chu ni khata hun dang zawng zawnga Pathian a zawn lehnaah Hma a sawn nep hle tawh ang a lo ti a ni. I em bounce an maw? Zingah Pathian chu kan ngaihtuahna leh kan thil tihah te a hmasa ber a nih loh chuan chhun nilengin ani chu a hnuhnung ber ni tawh mai ang. Hmasa ber a chan si loh chuan a hnung lamah kan hnawl ta tihna a ni. Psalm ziaktu khan engtin nge a lo sawi? Psalm number panga chang thumnah khan Aw Lalpa, zingah chuan ka aw i lo hre thin ang a, zingah chuan ka tawngtaina hi i hmaah ka rel fel diam ang a, ka lo ngaihven thin ang. Pathian hma lo intiam hmiah mai ni Sam ziaktu hi. Lalpa, zing ta ka aw i lo hre thin dawn a ni. Zing ta ka rawn au thin dawn che, a lo ti a ni. Van hlu em tiro. A van dik em, van pawimawh em. Keini pawh Lalpa zing takah kan au thin dawn lo mi. Lalpan kan aw zing takah lo hre thin se. A van nuam dawn em. Kan mut hun, kan thawh hun, eng hun pawh ni se, Lalpa pawlna hun nei hman ngei ngei turin kan tho tlai deuh nih pawhin Kan hnathawh tan hma a Pathian pawlna hmun hun nei hman ngei ngei tura hun kan insiam a ngai. Heti hian i infuih teng u. Zing thawh harsa tak kan nih pawhin min kai tho turin Pathian i dil ang u hmiang. Lalpa naktuk zinga ka hna tan hmain nangmah nena inpawl ka duh a. Dar chu tiang zatah tal thawh ka duh a, khawngaih takin dar chu zatah chuan Lalpa min kai tho rawh aw tiin zan kan mu dawn i inhlan ang u hmiang. Kan thinlung tak taka min kai tho tura Pathian hnena kan inhlan chuan min kai tho ngei ngei ang. Inchhin tawh ngai ang. Chutiang inhlan chang ka nei ve thin asin. Min kai tho tura Pathian hnena kan nun kan pek tawp chuan maw amah kan pawlna hun chu a ngai pawimawh em em a ni Pathianin. Kristian vanram kawng zawh tih lehkhabu lar tak ziaktu khan zinga Pathian tlanchhiat santu chuan chu ni khata hun dang zawng zawngah Pathian a hmu harsa hle tawh ang a lo ti ve bawk a ni. Zinga Pathian tlanchhiat san i tum suh ang u. Zing kan lo thawhin kan infuih tawh ang khan Pathian kan pawlna tura min daltu reng reng kan dah sawn vek ang a, sirah kan hnawl vek ang a, Lalpa kan dah lal ber ang a, amah nen kan inpawl hnuah thil dang pawimawh chu kan tiang a, Lalpa nena hun kan hman chuan engkim mai hi a hlimawmin a tluang em em mai dawn a ni. Krista panna kailawn phek 52 mi chhiarin kan thu ti tawp ang u aw. Zingah Pathian hnenah inhlan thin la, chu chu i hna hmasa berah nei ang che. I tawngtaina chu, Aw Lalpa, nangmah ta liau liau ni turin min hmang ang che. Ka tumna zawng zawng te chu i ke bulah ka rawn nghat e. Mi awmpui la, ka hna zawng zawng chu nangmah ah tiin awm rawh se, ti ni rawh se. Hei hi nitin a tih tur a ni. Tuktin Pathian hnenah indah hrang ang che. I tumna zawng zawng chu ama hnenah hlan vek la. A enkawlna danin danin a kawh hmuh che angin bansan tur a tih chu bansan la, tih zel tur a tih chu ti zel rawh. Chutiang chuan nitinin Pathian kutah nunna pein i awm thei ang a, tichuan i nun dan chuan Krista nun dan a lo ang deuh deuh dawn a ni. A hniaka inzuina turin entawn tur a hnuhchhiah cheu kha. A chibai buktu turin Thlarau leh tih tak zet a chibai buktu Pathianin a zawng a ni. Tih tak zetin Lalpa chibai kan buk dawn lo mi. Krista hniak nung kan zui ve dawn lo mi. Isua zing tho hma Lalpa Isua angin hma taka amah kan pawl ve dawn lo mi. Kan za in a thuchah hmangin Lalpan mal min sawm rawh se. Amen.